hotel lama liu jenga hole chuan an room kongka bula thlendo na doctor ning room kongka chu ron in hongin seminar zowa adin puinu kha arun chuak ve che a nui sakin akal son zui ngal liu jeng ngai chu a thalo hle a doctor ning room ani boka a ngai to zui lo theilo a in thlak zo chuan doctor ning room lama chuan a phei ve le ta thunga kongka kek zawin anam chuan a lo in hong le maya khum nok noi pia a dawhkan nawa lipstick kai chu a hmu mai lo kher mai a en lai tak chuan ba chum lama changin doctor ning chu ron chhuakin enge a ron ti don ti a zota a soi zo rwal chi a wak le chotin ba chum lam chu a pan zui le liu jeng chuan ngai serious lem lo tak hian enge thleng ti in a au zuya doctor ning po ron chwa pa in zu in tam dewa wanga a pumanom lo tho soin khuma chuan amukom deuh ti ti ngal liu jeng chuan ngai sak lo tak hian a mei chi mu nu lampang kha soi kai sha matum china ma se doctor ning ero in a lo chang pe vak lawa a chala zuk de sak chuan a lo sawyau ti a she zuya tuilum siam sak tumin a thau chuak zui ngal doctor ning ero chuan ti lo tura shilin tuilumin engkim ati dam lo thu a lo soya a in let zui thok liu jeng chuan ti mai ngai na a she lo bok nen a mel deuh renga ati der lo ti a she ta boka a reu ru chu ati boi le hle to a to pa khuma lonin a chu sak tur thu chu a shil le ta nge nge a pum lam a zen sak zuya doctor ning po chuan lo dang lowin a lo dom pui ve vat a pum zut sak pa chuan ning jiang a khongai thu soin a kar chunga kuki sada po kha makati to lo thu le chutiang khop chuan no pangani lai po in angai to che ania ti in a shil ve mal mala a thok a dik tak dewa chuan izia toem ti a zotin doctor ning po liu jeng lamaron in herin anin mel zui wangwanga a zia to thu a soi zui bok liu jeng chuan amut na te siam that sakin a that to tho chuan ka phei to mayang ti in a shil suya doctor ning po chuan a that to thu a lo soi ve wat naktu ka chuan idam war to mayang ti ya that ta ka thla in liu jeng po chuan a kal san zui ta ngal doctor ning tan po khatiang khopa liu jeng ngai sakna don chu thil nuam lo ani hau lawanga atuka airport a hotura anlu don chep chuan suran seminara doctor ning a mei che chan bok khalo lang le in doctor ning te ron thla tura ron kalani thu soin jinjawa andam doi cha te chu a pe zuya doctor ning nen chuan in nel takin an ringal bor bora liu jeng ne na chuan US sa omlaya a classmate ani thu shilin a mel sha tir zui bok liu jeng nen po chuan polai taka in bia in seminar lama a che chazia te a fak ve luama liu jeng chuan a tho pui te le doctor ning wang chawani thu chu alo soi ve bok doctor ning angzir tir tu nei chu awa nei hle ti shilin US anom laya a che chat ve na deuh shilin i roilu tuka kotlera i mutte kha ka shwai holo che emni ti ten anin chwa chal ti ti a ngai sak le in she chang ber ang taka anhan omvel chu liu jeng chuan alo ei lo dun na samai anin thlai chuan alo lu san ta da ya kalma satur la chuan anin tur dun ve ve le ngala a to pa shuran chu akal ma sata shama doctor ning hoile chuan liu jeng a muta silo nen rangzetin ani po alu zui ve ta ngal bok thona an chuan lai chuan liu jeng chuan an ruala in tura dom ve du lo thu a soi chhuaka doctor ning ero in thurwal pui anei ve thu le ama chau chu chian nei ani lo ti le chian anei ve tho thu chu alo shila liu jeng chuan a chang zom lem lo chipa wang chuan lom thu shilin thil tam taka zir chwa thu a shil le a ma se a mela ero lom ti sha taka phur mel omang kha a om chuang lo doctor ning chuan kaule in ringwak lo hian ni zana a classmate luin zan rei lama a room a chwa sana wang khan thil alo swang to kwalim ni ti in a zot le ta mia liu jeng chuan ani lo thu lo soi mukin a tablet khop chuan tukver lam chu a hoi zui da ya doctor ning po anui suk mai damdo in lama chuan doctor cheng le doctor ding te chu wu wei chuan rooftop lama a shwai chawa doctor ding ne na chuan doctor cheng biak fala dil zui
Dr. Cheng chuan lo phal lovin operation a po assist na ni don thu lo shilin ani po doctor thawani a gender wanga boilo turin a shil zui bok wei chuan operation nei chuan engi mothlen pal a hlawa 10% dam na tiam tur ani lo chuan nei adu lo deuh tlat Dr. Cheng te chuan an be fal nya la Dr. Ding chuan ngai thei lo lek thin ma se a to pa ero zong Dr. Ding chuan Dr. Cheng chu operation anaya 10% zai lo tling vek an ni thu lo soin wei po angai thata dewanyang lom thu soi mol molin anin shwal tha thei sham Dr. Ding le Dr. Cheng che an kal dun nu chuan Dr. Cheng chuan engtin nge dam lo laka mo phur na alak thei thu a shil thei ti in an ni ho chuan chu tiang chu an ti tur ani lo thu le dam lo te laka risk lak sak tur chau an ni thu a soya Dr. Ding la chuan a sha lo thu shilin apa thu soi a sha jang pakhat chu ti in Dr. te na chu dam lo te kan chan pui hi ani a long khata chuang ve kan ni to wangin engdin hmun ma thliar lowin kan ding dun tur ani ti a soin akal son zui ta ngal Liu Jeng po an in thleng to in anu chi alo oma apa le ruan lang omna azo chuan apa chu wak tur ra a chwa thu le ruan lang chu ama achanga ruma atom tla thu chu a shil su su Liu Jeng chuan tui in pa chuan alo biak tur thu shilin anu po chaukalama a phei zui ta bok Liu Jeng po ruan lang ruma chuan va phein ruan lang chuan lu turin alo shil ve maya Liu Jeng po a chut pa chuan anu in maksak taka a che thu a shil thu chu soin enge thlenga zo zui ngal ruan lang chuan na a tho thu le ruma a tom ve deuh wangem ni ti in lo zot le deuh Liu Jeng la chuan do soi su ti in alo she thiam na samai si ruan lang chuan amita en changam lowin a soi thei lo thu chu a soi ta top Liu Jeng la chuan man mo turin alo shil mak thung ni ni liam ta a thil thleng te chu a shila a nuwa tanya abyak tlang thei lo thu thlengin a tha angem ti a zo zui bok kabei sei ti a Liu Jeng chuan lo changin group chat lama po thoma nei thu a shila beri lo tur a shilin thil a buai ani arin thu chu a soi zui bok ruan lang chuan a pasal chu chen turin a shil thei mai lowem ni ti in angen le top Liu Jeng chuan in chen na chu boina pakhat chin fel na ni ma se adang in chan le na che ani thu alo soi thunga angai ango ta thil ol samani lo thu a soi zui le bok an ngoi wangwang nu chuan practice le to tura shilin ama son na alo thlir reng ti in a shil zuya ruan lang na chuan script te chu chin chha veka ngai thu le khatianga min en reng chuan ka hlau thong thin alo ti ve boka Liu Jeng po chuan a chwa san zui ve ta ngal mai bok atuk lam beya dam do ina chuan parking lota Dr. Cheng chu lo ding in mun ol hausak chuan ading renga Dr. Ding kar run tlan ve le lo pharvatin ani po arun park zui ve ngal bok kongka a hun sak le thwaya ati dan vel chu Dr. Ding po chuan makati khop mai breakfast eile wa zota ding ti in a kau ngei boka asan gas run wa te chu nalati thu shil luam pa in hlim tak chuan dam do in lama chuan an lu zuya Dr. Cheng chuan a chut na a thu in Dr. Ding a run kal chuan a do kana lunch box chu a mu zui zat Dr. Cheng ne na a ko mu chuan 18 tura lo shilin zingkara anin bula a le ni thu le ala lum thu alo shil zui zat Dr. Ding po chuan lunch box chu hongin dumpling pahnih lian tha tak alo oma chopstick chula in pakhat chu 18 zuya mase atum a in alo tui ni se kang chu ameng bial ngal kok mai Dr. Cheng po chuan ti fu alo in ti viau boka Dr. Ding la chu ti thau garlic le vinegar vel adu empty alo zo po chuan ama topa atui ti thu chu alo changa chalpa te chuan a mel siam kwal na saviau bok lunch huna chuan Liu Jeng chu tanya te duty na huna vakalin lunch ei pui turin soma tanya la chuan a hun taka alo kal thu soin dokan hnuai chang chuan paper bag pathum a na tho na aron phor suya Jwazi chu anzin hlanna alo kal thu le heng thom no ho hi ningjang ta na ale sakani thu chu asoya nurse station na arunda thu asoya Liu Jeng chuan engwangin nge ilo lak sak ti in zota tania chuan ada nuwa atlan san ngal dai thu a shil zui bok
Liu Jeng chuan mi hriat lo deuh tur a hruai hrangin ningjang chungchang po a zaw nual thu a hrilh le a englam nge a zaw tih Liu Jeng in a zaw chuan a san zawng te a kum le a pian ni te chuan Dr. Ning hi a patak tak ani em ti te ti in a lo chang engtin ngei chan ti in Liu Jeng chuan lo thawng tak chuan a zawt le a tania chuan a padik tak ani ti a lo hrilh thu chu a sawi ve bawk. Neurosurgeon department room a chuan Wu Wei chu ron kalin Dr. Cheng le Dr. Ding te chu a ron kawa damdaw in atanga a chhuah thei to awang le that taka an lo enkol awang chuan lawm thu te ron soin thil pe katan silk banner nal tak mai pahnih chu a pe boka. Dr. Cheng le Dr. Ding te po chuan lo lawm puin Wu Wei po a thil pek ta lawm taka an lo pom sak nu chuan a chhuak zui le ta a thil pek banner na zet chu an room chunga chuan Dr. U te chuan lo lak sakin an tar zuya Dr. Cheng chuan Dr. Ding ne na chuan damlo pakhat hrisel na lama har satna nei to lawa damdo in a chhuah san thei chu a ro pui thu shilin anat na thuruk nen hun hmana ngai to lawanga a ti zuya Dr. Cheng bok chuan thuru ka nei ve emti a zota Dr. Ding chuan a nei lo thu a lo soi maka Dr. Cheng ro in a nei thu lo soi ve thongin Dr. Ding chuan chutiang lam angai sak lo thu shilin a ko tha chuan a chhuak zui le da ya nunglama chang chuan Dr. Cheng chuan thlir pa in a hmoi phun chuan Dr. Ding chu a du thu a soi zuya ma se ama ti lo tu man an she phalem lo an naute dang chu phur taka au khom ngalin outpatient duty turin anin zui chuak ta ngal bok. Liu Jeng le tania te poron langin kanchin lama lunch ai turin an chu a Liu Jeng chuan tania chu a mel le ring chin bok tania po chuan lo she thiamin ruan langan a hril vek to emni ti in a zota Liu Jeng po chuan o ti a lo changin engtia om zui nge a du ti a zot tania chuan a pasal chuan a meichi kop chu a thenang ti a tiam thu shilin nui so lo sham turin a hril boka ani chu chong kama che a tha thu le thinlung nem taka nei wang ani thu soin ama Liu Jeng anga soi ve vak lova shemya lo ang maya pal tlang thei tur chuan anin an lo thu a soi zui Liu Jeng po chuan ama ai tam tania chuan apal tlang to ti soin hetiang ti chuan chan anei ngei don ti in a soya enghuna po ama moni chuan atana omzel tur thu a shila tania po chu alom ve hle ti amit minga alang bok an department room lama an le te nu chuan Mr. Ju bokha aron kal le nola Liu Jeng chuan alo muvat nawanga damdo inbul naya akal thu le run tlo arem ema wanga run kal koya ni thu soin coffee arun lehlum thu asoya midang ho po chuan an run nei ngal thwaya Dr. Dingero a chutna a chudeu tlat Liu Jeng in coffee va pek ve chuan chadewin lom thu chu alo soi ve mai thunga Mr. Juwan midang laka in hmel shatir na te anei lai chuan Dr. Ning po arun lut ve lol Mr. Ju lo om ve le tlat chu makti in arun be ve boka coffee po Mr. Ju chuan lo pek ve tum thwain ma se adu lo thu chu alo soi le muka arum lampanin akal ngal tuilum la tura arun swale te chuan Dr. Dang Hawin ngai san mel taka an lo be vel te chu angi kher mai Dr. U chu kau shangin an department room a chuan Dr. Nilau midang lu an phal lo ani lom ni ti in a zot maka Liu Jeng po a sira paper en pa alo chu chuan alo mel shek shek a room lama a pheile a Dr. Cheng alo lut ve che a an lo hmel shatir ve zui boka Liu Jeng chhan pa ni thu a sha chuan a phur viau po chu alo om lo ti in amit kau chu a san zui sewa Dr. Ning mit mengero alo kham viau to Dr. U po a ming pu maron kau bolin a room lama a kau pheya an department room a midang lu ve a thian lo thu bok chu shil le in Dr. U po chuan she thiam ta dewin nuam ti vak lo vakal le in Dr. Ningan na tho a hun to thu a shil thu chu shilin midang po chu thau sap sapin wechat na te in share tonin an kal son zuya Mr. Ju po chuan Liu Jeng chu kawin
akal mai to tur thu chu a hrila rem chang danga tlole atum thu nen liujeng po chuan kalau thlang che ti in a doctor kot fal chu wala in anin zui chhuaka doctor ning po amutna atanga thau mewin alo en zui runa doctor ding po chuan sha chwa thut nein liujeng te chwana lama chuan atlan phei vele damdo in po na chuan liujeng chuan Mr. Ju hne na doctor ning omdan chu she thiam tura shilin na thongai poimo tak chi ani thu te in alo thup moi ve sham shama doctor ding chuan an hnung lama changin arun kau hlol Mr. Ju chuan makti mel takin doctor ding chu alo mela liujeng chuan a thopui ani thu chu alo soi ve thwai bok Doctor ding chuan lawyer ani MT chu zot le ngatin adam lautan amamo thu a hril zuya Mr. Ju po chuan that takalo dong songin Doctor ding po chuan chu mi te mu pui tur chuan a hruai zui ngal word pakhata chuan valutin khum pakhata patling upave deuh lam tu mubula chuan hruain anupui le afanu ningai tur te chuan anlo ompui ve boka Doctor ding chuan Lijian gu ani thule construction site thokani thu shilin ni engza te mokal ta khan anna thona hmuna changa atlak thule alu aso thu asoya an supervisor voi khat lokalin medical fees a yan sing khat pe a arun kalnon le to lo thu soin chanpui dana omangem ti in zota Mr. Ju po chuan uluk tak chuan ngai to in a sha thiam thu soin a assistant ron tira thil thendan zong zong lo soi turin a shila an case chu a mana boy pui tur thu chu a shil zuye dam lo ompui tu te chuan lom thu an lo shil mol mola Mr. Ju po chuan chu tiang soi angai lo thu chu alo soi ve boka liujeng po alo hlim viau Department room lama chuan Dr. U chuan pangpar sen moi tak ron keng lutin Dr. ding ta turani thu soin a pe zuya Dr. danglo omve ho chuan abial pa ron pe ke moti in an lo fiam zuye Dr. cheng la chuan a plan spray na te chuan alo spray vat boka karting ma omlo bok nen tu lo thon nge ti la an she thei si lo Dr. U bok chuan a sha thu lo soi le in Dr. J. Hauje, Department of Caberal Surgery lam ani ngay rin thu chu alo soya. Dr. Ji chuan, Dr. Ding chu angai ven thu soyin. Dr. Cheng ne na chuan, ni ni lam ta apo breakfast alay sak thu le. Char siu bun patni lai ti ina shila. Dr. Chengan, patni mo alo ti ve hu a. Dr. Ding chuan patni alay sak ngay thu le ma se nang mani ay veka nilom ni ti in an ron mel ram rama Dr. Cheng po chuan zalo zeta nui pa in a ay thu chu alo soi zuye midang in tunge Dr. Chi chu an lo zo chuan Dr. Ding ang thawa Dr. chung kwa achang ron sei lian ani thu le US sa zir china ni thu te in koptur tak an ni nge yan rin thu te chu an soi zuya Dr. Cheng chu ron enroll vatin Dr. Ji chu a mu ve to thu le a toi thu ba ka Dr. Ding in phekok sanga bun phei chuan ama aya asan dai tur thu ron soin a ngai nep me le a Dr. U tela in Dr. J chu arim dan danin an lo fak ve boka Dr. Ding po chuan Dr. Cheng swal thiam le tuk churun luinan mi patoya du thu chu alo soi ve bok Dr. Dang haula chuan Dr. Cheng chu man lai ri ru pu an lo ti boka tu nang la ya chuan chu tiang mai boina thamani to lo thu chu an lo soi ve bok Dr. Pakhathi ron kal le in karter te hian athil inziak chiar pa chuan Dr. Ding ma a chuan aron ching chi deuh na pa du tak ding heng bang par te hian vo in hian hlim takin lo nui tir che sela khonga yin nangma veng tu van tir ka min ni ti ro from ti in angoi le deta an beng chu an lo do hlom sha Dr. Cheng ati cha chuan Dr. Cheng chu asangei mai anin chuak lo chawani thu thang dik lo pui theder lo turin alo ti zuya pakhat la chuan stepa aron chhar chho thu soin Dr. Cheng chuan na zui ngal Dr. Ding po Dr. Cheng ti ani ti a shat wangi a dokan chunga chuan da hnokin ward round turin akal zuya Tlaibana chuan Dr. Ding chu elevator a chuangin hoa tum meka Dr. Cheng churun langvele thutin an pani cha chuan an chuang zuye Dr. Cheng chuan midang anom to lo boka a pangpar pek chu adu MT ina zot zuya
Doctor ding chuan engwanga ti nge ani ti chu alo zot let ve bok. Doctor cheng chuan a dara dum chuan elevator sir lama chuan anor pheya. I Romeo ni ka du ani ati tamya maya. Ka Julia ti ini tu MT in a zot zui bok. Doctor ding la duai lawa bangle lama nor let phei ve nok pa in ala ka changa kalbo vatura shilin elevator in hongbok nen a chuak zuya. Doctor cheng po chuan alo zui sham. Konga kalpa chuan a Julia ti ani du nge du lo ti chu a zot zui sham shama. Doctor ding la in alo du der si lawa. Zirtir tu le zir lai kar ra in som na te kha ingay na nilom ni. Tu na mi ang che ani hi anti vengya la. Doctor ding la ngay ombok. Mangay na hi bawra ka anzam velem ni. Tu dikta ka silang che. Ka du ngay lawang che ti inakalsan le mya. Doctor cheng po chuan. Ji hao je aya a chatho so yin. At hiam na le te na vel chu. Ama chuan ve vew nangin. Doctor ding la chuan. Uchok ini kha ti inakalsan zui dai. Doctor cheng la damdo indar thalanga in en pa chuan eng tin nge ama anga mel cha chu uchok nen ate khin thei ti ina in zota nui sakin akal son ve ngal bok atu ka chuan doctor ning te group haw ward fang chuan andam lo la thalai thau ve tak mi pa omna ward ta chuan an luta khuma hadam te wamu in phone a game salo khel mek doctor ning chuan akum za zotin pakhatla chuan a game khel ngot alo ngai to a doctor ninga ne voi thum lai zo nuwa ama chu a game over thei sha ma anat na chungchang chu aron zot ve heu bok doctor ning thu pekin liujeng chuan a thua ka boka om thu le ma se boke ro thil hlo om ani lo thu shilin an pai chuan a that le vector thu chu a soi zuya chu pala chuan ani chuan paila ti ol sam the nin khuma mu chuan game chu a khel zui le doctor ning mi chu akham ta de uboka a phone chu alak sakri don thu shilin nurse te pani chu amit mei zui ngal an chwa san nu loka chhuak ngalin liu jengi ro amit mulam ala cha MTN turin ala omkhotla ya aban pani chu pharin aku zungchang da chu amu MT chu azol zuya amita melve reng tu chuan amu lo thu chu alo soya liu jeng chuan ni leng lenga phone na games khel to lo tur le amit cha to zia soin a chwa san zuya dam lo pala chu a khumbul po do achang chuan phone dang phor le in games chu a khel zui le ngal mai si Doctor ding te chu nurse station alo omin liu jeng chu chan chin alo zot wata a kho mu azim thu soin test nei alangai don thu chu a soi zuya doctor ning chuan engwangin nge aujaming operation chu aman ati mai lawang ti in alo zot liu jeng chu a phok viawa doctor cheng te wat fang an run chuak ve cha buk nen doctor ding chuan liu jeng chu a o mel tak zet liu jeng po chuan boina om lo thu lo soin avoi khatnan sergeant pa ngai angin hun mang ve do na tanya te chuan an lom pui ve hluta an kalson zui bok doctor cheng chuan doctor ding ne na chuan a tho pui ni thu shilin a hlim lawani pon tilang lo turin a shila doctor ding chuan operation anei ve thei hun tur alo zot ve bok doctor cheng chuan a in peiti a chat ve huna ti in alo changa doctor ding lunga oi kim le lawa a khonga inna ngen turin a du emoti in a thin rim le viau doctor chengiro in practice tamle zwal tura shilin akal son zui da ya doctor pakhat chuan doctor cheng chuan ti chan ane nge yang ti alo fui ve in akal son zui ve bok